Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi May ni 22 kum 2026 zirtawp ni a ni a. Tunah hian Vairengte Hmarveng Village Council-a member Pu Miki Lallawmpuia kan be lawk dawn a ni a. Mi tam tak chuan an chanchin hi kan lo hriat tawh an rinawm a. Pu Miki-a chu ram lamah hnathawka ramriak chin hria lovin a bo a, tichuanin a ruang chhe tawh tak mai hmuh a chhar a ni a. Tah chuan thu leh hla pawh tam hle mai a, midang kut tuar a boral a ni ang tih te khatiang vel thawm thang ri tam hle mai a. He thil thleng chungchangah hian Pu Miki hi chanchin chiang zawk te hre turin biak kan han tum a ni a, thenawm mai an lo ni bawk nen report fel fai tak a hnen atang hian kan han beisei a ni. Awle Pu Miki, i buai chung chungin kha inkawmna hun tha deuh mai min han siam sak hi ka lawm hle mai che bai le. Umm chi bai le. Aw ale. Aw ka pu kha kan sawi tak angin kha Pu Miki a chin hria lovan awm leh tin a ruang hmuh a nih chungchang te thenkhatin mi kut tuar a ni ang an han tih te pawh kan sawi thuak thuak a ni a. Kha kha khawngaih takin Pu Mikia kha a hming pum te leh a kum te tin an chenna veng tak te a bo dan khatiang lai in zawn dan te pawh kha a rem ang ang te min han hrilh chho mai thei em? Aw nia tuna kan boral ta i ki pajat an i nia inthenawm hnai tak an ni kan kawm chak lawkah hian an awm a tichuan kum 37 upa a ni a Vairengte tlang nuam vengah veng an ni a chuan nia Tun tun kar thawh tan ni khan thlam thar a sa a. I aw khami ni khan a sa ni lovin i thawh tan ni khan thlam thar luah luh tum a ni a. Chu chu a nupui kha hei thlam thar te kan sa zo bawk a min riahpui la zanin chu tiin a sawm a tichuan riak lut tur khan kal a ni. Tichuan an thianpa pakhat Didina kan ti mai a khawl veng a mi chumi nen chumi chu riak tel bawk a. Chuan hlawhfa te nen khan kuhva te pawh an phun a ni awm e. Chuan khami thawh leh nia bo ni tak khan an hnathawk zo kha thlam lam an pan a. Tichuan thlamah a nupui leh Didina teuh te hlawhfa thenkhat te pawh an tel a ni awm e. Thlam lamah an kal a tichuan an in pan hnah lawnna tur leihlawn siam te kang a ngai a chu chu mau kan sat lawk anga tui te lo lum la inbualna tur tiin a nupui chu hrilh a chah a chuan mau sat tur chuan a kal ta a kal zui ta kha a ni a chu chu dar thum dar thum leh chanve bawr vel a nian ring a tichuan khami a kal a kha a rawn let ta lo a nih chu a rawn haw ta lo va thim hnu pawh khan a rawn let ta mai si lo an mang ang a tichuan ama u an unau zinga upa ber te hi an riak ve bawk a chumi thlamah ni lovin anmahni huanah huan hranah maw? Tichuan an mang ang khan an han phone a chanchin ten an hrilh a. Tin a thianpa Didina pawh chuanin khawchhung lama kha sim phone number neih te ho kha an phone bawk a chanchin an hrilh a tichuan a zan lah lah kha an tlawm ngai te kha an tlan thla nghal a an zuk chhuk a. An han zawng nghal a, tlaivar thakin an zawng a, marawh chu an hmu mai ta lo va. Tichuan, a tuk khua lo var a, helam atangin Khasi Welfare te khanin a vawiin chu kan han zawng leng e, Khasi Welfare angin hlawm ngai thei tawp chhungin kan han zawng leng e tih khan an liam thla leh kha a ni em aw. Tichuan, an a zanah pawh chuan thenkhat phei chuan riak tlang an awm tlang a, a then tih tur pawimawh nei te khatiang eng emawni kha chuan rawn haw tho va, tichuan an han zawng zel ta zanah pawh chuan an eng nge ni light te pawh an rawn la thenin eng te an rawn la tih khan an han zawng chhunzawm lem erawh chu an hmu ta chuang lo va, tichuan nilai zan khan eh village council lam helaiah bialtu ka lo nih na angin chanchin te kan in hrilh reng tho a kan in be reng tho na chungin eh yma lam pawh han sawm a. Phungbawm an sawm a, min han zawnpui turin han sawm te pawh kan duh viau na a, amaherawh chu VC lam hianin engtin nge ni ang tiin min han ngaihtuahpui teu te khan han ti a. Tichuan kan VCP hi lo tlan phei a, kan han inhmu khawm a, welfare lam hruaitu te nen kan thenawm thovah hian a tupa te inah. Tichuan VC anga hma han lak a han ti pui te pawh kan han duh viau rualin thut hmanhmawh te pawh kan nei nih chu VC lamin. Chuan YMA lam hi eng nge ni hma la tur chuan an tha ber zawk ang a tih kha kan han sawi ho dan kha a nia tichuan joint YMA lam kan be bawk a hruaitu an president te tin YMA lam OB a remchang chang an lo kal bawk a an han sawi ho a tichuan a Marveng branch YMA huam chhunga awm an ni bawk a an ni hianin bul tum sela hma han hruai sela a YMA ang pawhin tiang chuan an ni kaihhruaina hnuaiah han zawn leh phawt ni sela tih kha kan sawi ho dan kha a ni a. Chuan a tuk chu ni nga ni a nih chu maw, a tukah chuan kan han hma kan la ta kha kan han zawng a kan han chhuak ta kha a ni a. He tlawmngai chhuak pawh kan tha hnem khawp mai, mi hi an lo fel khawp a. Tichuan kan han zawng a, khawtmi amah Pu Miki a boral ta, Pu Miki Pajat a thlamah chuan kan han in nghak khawm a tichuan welfare lam hruaitute leh Marveng Branch yma hruaitute nen tin keimahni Village Council Vairengte uana kal member kal ang ang te nen kan han sawi ho a kan han engtin nge ruahmanna te kan siam ang tih te kan han sawi ho a tichuan engpawh ni sela lo a hma a Khasi Welfare lamin a tlawm ngaiin lo zawn tawhna hmun lam te kha in zawng nawn leh hrim hrim teng tih khan group hniah kan han inthen ta a, a mual kha intuam tawp mai teng tiin kan han inthen kha a ni a. Tichuan dar 11 leh chanve velah kan hmu hma khawp mai, 11 leh chanve ve bawr velah khan tlawmngaia thawk chhuak thenkhat khan an lo hmu ta hlauh mai a. Chuan enge ni chumi hmuna chu kan han pan khawm a nih chu. An han in ko va ti khan lo kal tawh te hetah mual danga lo kal tawh te pawh koh phak te pawn an la awm a. Chuan kan in phone a then then kan in ko bawk a tiang khan kan han kal khawm kha a ni a. Chu chu kan hmuh dan chu a ni mai e. Aw, a nih chu. Awle ka pu kha i report a fel fai khawp mai a, tlem a zawng han zawh belh lawk che kan duh a. I ruang dinhmun kha chu nakin deuh han ni ta sela. Khati lai i an lo an huan nghet tihna mi? Aw, huan nghet. Aw. A ni mai ang chu. Aw. I khami a thlam bul hnaiah te khan pan huan te pawh a nei a. Tin, amah hi ne kut hnathawk a Eng nge ni a mi taima ve tak mai. Aw. Hnathawh lam nuam ti taima em em mai hi a ni a. Hian a hei kan Khasi unau te chu kar khatah pan hnah kar khat chhung hianin vawi thum hi an lo tlangpui a, chang chuan vawi li te pawh lawh chang te pawh an nei tho bawk a. Chuvang chuan pan hnah lo reng an nih avang te tin huan kuhva huan te pawh a nei bawk a, tin Eng nge ni huan nghet te pawh nei a ni hmun khawi hmun ah khuan maw hei khawi ah maw khuan a nei a chu chu a kal deuh reng e a ni hi chu a riak deuh reng bawk a. Umm a nei chu. Chuanin heti lai an huan neihna hi khua tang hian a hlaim kem engzat vel nge nia hmun hma hming kha i sawi thuakin kan hria mi han hrilh nawn leh theih chuan. Hla lutuk lo ve i khumi phai nuam. Phai CIJW School bul lawkah sawn pen thlakna phai nuam pan thlakna phai nuam road hemi sai phai sai pum lam te pawh hemi panna kawnga hi a awm a. Chuan chumi atang chuan kilometer hnih kilometer thum bawr vel chu ni ngem aw a penna chu. Chumi atang chuan kea la kal chho leh ngai tin eng nge ni kawng te tunlaiah a chhiat avangin lirthei te pawh two wheeler bak chu tlan lut thei lo va maw? Kan kea han kal chho ve leh deuh vang vang te pawh ngai tho va. A nih chu. Tichuanin a ni leh ka pu kha i kan sawi tak ang khan thenkhat chuan midang kut tuar a niang tih ang reng te kha rin thu khan tam khawp mai a. Kha kha in hmuh laia A ruang lo awm dan te, a ruang kha chhe viau tawh em mi? Tin, midang kut tuar nih theihna chance ang te kha hmuh awm reng reng em mi? Ah, ka ni e. Ah, sawi tam khawp mai a, amaherawhchu a hmuna kal te chuanin mi kut tuar a nih chu kan han ring lo deuh a. Tin, kan han hmu a, enge ni a police lam te emaw rawn thlen hma kha te a keimahni an lo khawih ve ngawt chi kha a ni lo va. Ih, a hmu hmasa te pawh tin thleng hmasa te pawh kha tumah ah lo khawih su tih khan kan han in khap a. Ih, a lan danah chuan kut tuar chu a ang chiah lo chuan a kan hria a. Engemaw ah thenkhat phei chuanin ah hemi a taksa lang lai a biang vel ang heng lai bawr vel lang lai te kha a hring duk deuh ruih mai te an ti a. Chu a lan dan deuh pawh kha a ni a. Ih rul hian a chuk a maw ni dawn leh aw te pawh an ti a. Chu chu a ni deuh mai e. Han en chian a keini a zawngtute kha chuanin han en chian emaw han eng nge ni a taksa han khawih danglam a han en vel a kha rem chiah lo va. Tin a thisen tih vel te pawh han hmuh tur kha a awm lem lo tin han chet a eng nge ni mi kut tuar te pawh an ti ta ila han eng nge ni a awmna lai velah ruang kan hmuhna lai velah pawh han hei nge ni bel Han te pawh kha incheina awm awm tak hnuhma. chu nia aw han Mm, mm. incheina han chet velna ang chi kha awm awm tak a nia marawh chhuak te pawh kha awm lem lo. Aw aw a ni chu. Tichuan a ni leh ka pu khami khawtlang hruaitute leh police te pawhin han zir chiang ve ang a tah khanin a ruang dinhmun atang khan engtik velah nge he vanduaina chunga thleng nia in han rin deuh? Aw nia hriatthiam a har khawp mai rin thu ni tawh mai a. Aw aw. Umm khami thawh leh ni tlai a chhuak a kha. Aw. Ah a che sual eng nge ni stroke vel emaw eng emaw vang te pawh kha khan ah a che khami eng nge ni a chat thla zui deuh nghal mai ni ngem tia kha kan rilruah a awm dan deuh a ni a. A chhan chu kan han hmuh khanin hei nge ni ngaihthlak hreawm a ni lo tur a han ngai ila. To te pawn a lo bawm tawh a, ring te pawh a lo nei deuh tawh maw? Vang chuan khami thawh leh zan a ni a, zawn nghal a ni a, tuk thawh nilai niah zawn a ni leh a, nilai zanah zawn a ni leh a, tichuan ni nga niah hmu a ni ta. Ruang lo tlem a lo chhiat tawh dan han hmuh kha chuan khami Mausa tura kal ni tlai emaw a zan emaw kha chu a nih mai kan han ring ve deuh a ni. Aw aw. Nia kha phai khawlum te ni bawk sia mihring kha chu kan chhe chak viau dawn tih kha a chiang reng mai a. Tichuanin eng nge postmortem result lam kha chu la hriat lo ang a, PME kha chu tih ni ngei tura kan ngai a. Amaherawhchu police lam pang atang pawh khan eng nge a rin thu deuh te kha sawi an nei ve reng reng em a thihna chungchangah maw? Aw ni e. Ah engemaw ah mi kut tuar a nia han tiang chi pawh kha awm lem lo police lam atang pawh khan maw? Aw aw. Ih tin forensic forensic lam te pawh kha Aizawl lam atang an lo kal a. Um um. An en dik a nizanah te pawh kan zu chhuk leh a tin thenkhat in ruang hmuak te ah enge nia chetsualna hmun lama tlawm ngai a awm te pawh kha tam tak an awm a. Ah an rin hlelh tur ang chi emaw eng emaw mi kut tuar han tih tur ang chi kha chu a awm lem lo a mawni aw ka tia an sawi chiah lo bawk a. Umm chuanin ih niminah khanin maw nimin lah lah khan in vui liam mai tihna nge? Aw vui liam lo. Aw. Eh Nizan aw chu forensic lam nghah kan han nghak a, i Aizawl atanga lo kal tur an nih vang khan a awmna hmunah tikhan kan inkhawih sawn lo va, kan insawn lo va, kan dah a tikhan kan a thenkhat in an veng a, kan in awm chhawk a nih chu. Aw thenkhat chu in lamah te an haw bawk a, in lam singsa ten kan haw a. Tichuan Forensic lam khanin dar thum velah kan lo chhuak thei ang an tih vang khan Aizawl atanga lo kal tur an ni bawk nen kan han inhngak a. Tichuan nizanah eh dar sarih leh chanve bawr vel niin ka hria vai reng te an lo thleng a. Umm ting chuan a hmun te thahna lamah te an han thleng a tichuan a hmun han pan zui nghal a. Eh nizanah ruang in lamah kan in. Dar sawm bawr vel. Ka chiang chiah lo sana kha ka lo en lo a. Dar sawm leh chanve tih bawr vel kha chuan in kan thlen pui in ka hria a, kan ring tih vel chu maw. Tichuan tukin lamah damdawi in lamah kan la thlah a, tichuan post mortem a ni a, vawiinah kan in thlah liam a nih chu kan in vui liam. A nih chu e, khai ruang hmuh tawh hnua forensics lam han ngaihsan chhung kha a rei hle mai a, hun kha a rei duh viau in kan ring a, a nghak tu tan pawh maw a in inpekna ropui ka ti hle mai a. Tichuanin a nih leh hemi a ruang an hmuhna hi an thlam atang hian a hla viau em? Hla lutuk lo ve. Mual, a mual hnihna vel a ni. E, e. A, Mausat tura kal kha nia. Aw. E, kuva huan. Mm. E, kuva huan, a mual hnihna chuan mi kuva huan a nia. Mm, mm. Vau, mau awmna lai. Aw. E, a nih chu, hnai te kuva huan sir maiah. Mm. Marawh chu mau, mau awm tawhna si ah maw? Aw. Vauah tiangah chuan a ni e. Aw, a nih chu. Tichuanin, e, tuna boral ta Mickey hi enge Mizoramah hian a awmna rei tawh em? Aw, Mizoram pianga sei lian a nia. Aw, aw. E, a pu phei chu palar ve tak mai Pu Khem Rianga. Mm. Aizawl lamah te pawh mi hlui tak tak te pawn an hriat em em tin Mizoram hmun thenkhat ah pawh an hriat em em hi ni ve a. Mizo hemi tuna kan awmna veng lamah phei chuan lo awm hmasa pawl deuh a ni awm e. A hmasa ber chu tih a ni lovang a, erawh chu a hmasa pawl te pawh a ni awm e. Tu hma atanga Vairengte lo awm tawh an nia. Aw aw a nih chu. Tichuan ani leh ka pu zawhna tawp ber atan kha i hun a chep viau mai si a. I enge a kalsan tak te lam hi fate nei a ni em enge an dinhmun lam hi le? Umm nia ah a nu hova inpui a awm hi nia. Aw. Chuan nupui a nei a fa pali a nei a. Eh, hmeichhia pahnih leh mipa pahnih ning ka hria tuna ina a chenpui tuna nupui nena an fate chu. An la sen an la te khawp mai an la naupang khawp mai a, a upa ber pawi kum sawm bawr vel chauh la niin ka hria. Chu vel chu an ni. Aw, ama nau a naute pahnih Mipa leh hmeichhia hi an awm ve bawk a tichuan chung ho tum cheng ho a tunah hian. Aw, a nih chu a pawi hle mai chu tih rual chuan hei vanduaina thlengah Mizoram Mizo te a ti nuamtu kan nih zia lo lang chhuak thin a, in inpekna zawng zawngah khan Pathian hmingin lawmthu pawh kan sawi ve a, tichuan ka pu han inzawhawm deuh kan ngaih chu kan zawt zo mai che a, enge thukharna atana han hman duh te kha i nei em? Nia, Eh, a bo zan atang khan hei ni e, tlawmngaia zawng eh, mahni in lungah pawh riak lovin ramah te hun an zu seng a ti khan ah khaw hrang hrang atangin phai nuam tih te, sai pum lam tih te, eh, hetah phai sen lam te, tin ah kan Bagyala kan tih lam atang te pawhin tiang hian tlawmngaiin Nimin thleng khan amah Pu Miki Pajat zawng tur khan an rawn thawk chhuak thin a. Hle mai a. Tin Mizo te pawh branch khat chauh kan la ni vang nimin khan kan tam lutuk lo na chungin tlawmngai thawk chhuak. Tin a ruang hmuh a nih hnuah pawh A hun chet tak karah rawn ngai pawimawh lo kal te, a hmun rawn thleng kha Mizo hemi vairin te khaw chhung mi a thian te leh mi tlawmngai tam tak khan awm a, chung mite pawh chu rawn kal teuh mai bawk a, lawmawm hle mai a. Village Council vairing te uan aiawh pawhin lawmthu kan sawi ni se lah. Tin, ni en a chin a, zawhna min zawh tak a, forensic lam Aizawl atang nghah chhung tih laia kha Nia, keini pawhin darkar nga bawr vel, Aizawl leh Vairengte hi darkar nga bawr vel kalah hian kan ngai deuh tlangpui a. Sumo a han kal vel pawh hian darkar li ve tih te, darkar nga vel hi ni tlangpui a. Amaherawh chu nizan chu an rawn thleng hma khawp mai. Darkar thum bawr vel chauh kan rawn tlan en tia. Chu chu nia Mizoram hmun hrang hrangah pawh Thingtlang tak takah te pawh tiang kha an tih ngei ngei ngai thil te lo ni takah chuan a nghah chhung a rei lo va ni tih laia kha kan hriat ve hrim hrim atan kan sawi tel hram ni se la. Keini lam pawn a ni e. An rawn hmanhmawhin an rawn tlan an ngai pawimawh kan lawm khawp mai. Um um ani che awle kha lawm na thu sawi tur tam tak a awm anga Ni e um. In thu sawi ah te pawh in inpek na thuk zia te khan langin kan hria lo awm hle mai a engpawh ni sela inkawmna hun tha deuh mai Pu Miki min han siam sak hi chungah ka lawm lutuk e aw. Awle keipawh ka lawm e. Aw awle. Awle thlirtu leh ngaithlatute vawiin hi May ni 22 kum 2020.